Awle, in zavaiin Isua Krista hmingin chibai ka buk leh vek a chu. Zanin hun tha min petu Pathian hnenah hmasain lawmthu ka han sawi a. Ngaithlatu zawng zawng te he kan inkhawm chhung zawng zan tir atanga zanin thlenga min lo inkhawm puitute zawng zawng inchungah thinlung leh ti tak zetin lawmthu ka han sawi a. Pathianin in thinlung a hna thawh a, zanina kan thuchah sawi tur pawh hianin in rilruah hlimna thar, lawmna thar a tuh ngei kan han beisei a, chu chu ka tawngtaina a ni tih kha min han hriatsak leh turin kan han ngen cheu a. Tin, aah nakin leh zelah mitena an lo ngaihthlak theihna turin he kan video hi min lo share sak leh zel turin kan han ngen leh bawk che u a ni. Zanina Pathian thuchah kan ngaihthlak tur thupui chu Isua tawk hmasa rawh tih thupui hmangin Pathian thuchah ngaihthlak ho kan tum dawn a ni. Isua tawk hmasa rawh. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Genesis bung 32 chang 22 atanga 34 zo hian kan han chhiar ange. Genesis bung 32 chang 22 atanga 34 zovin. Tin zanah chuan a thova a nupuite pahnih leh a bawinute pahnih leh a fa 11 te chu a hruai a. Jabok lui kaiah chuan a kai ta a. Tichuan anni chu a hruai a, lui chu a kai tir a, a neih zawng zawng pawh a kai tir bawk a. Tin Jakoba chu amah chauhin a awm ta a, tin mi pakhatin ani chu khawfing chah thlengin a buan a buan a. Tin a hneh lo tih a inhriatin a malpui ruh chuk tuah chuan a khawih sak a. Tichuan a buan lai chuan Jakoba malpui ruh chuk tuah chu a lo pelh sawlh ta a. Tin ani chuan mi thlah rawh, khawfing pawh a chah dawn tawh hi, a ti a. Tin ani chuan mal mi sawm loh chuan ka thlah lo vang che, a ti a. Tin ani chuan a hnenah, I hming eng nge ni? a ti a. Tin ani chuan, Jakob-a, a ti a. Tin ani chuan, I hming chu Jakob-a an ti tawh lo vang a, Israel-a an ti zawk tawh ang. Pathian leh mihring i bei a, i hneh tawh si a, a ti a. Tin Jakob-a chuan ani chu a zawt a, Khawngaih takin i hming mi hrilh rawh, a ti a. Tin, ani chuan engvain nge ni ka hming mi zawh? a ti a. Tin, chutah chuan mal a sawm ta a. Tin, Jakoba chuan chumi hmun hmingah chuan Peniel a vuah ta a. Pathian chu a hmai hma ngeiah ka hmu a, ka nunna hi zuah a ni si, a ti a ni. Tin, Peniel a pelh lai chuan ni a lo chhuak a, amah chu a rawn chhun a. A malpui avang chuan a lo bai ta a. Chuvangin tun thlengin Israel thlahte chuan malpui ruh chuk tuah a, khel tha awm hi an ei ngai lo. Jakoba malpui ruh chuk tuah chu a khel tha lai taka a khawih avangin tih thleng hi ni se, Pathianin kan thuthianghlim chhiar te kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Tawngtaina i lo nei ang. Min hma min enkawltu kan pa duh tak van ropui ami tun hi hun a ni a, khawngaih takin nang kan hnenah rawn inpuang chhuak leh la. Zanina kan thuchah sawi tur hi a tharin hriak min thih sakin nung tak fiah taka ka sawi chhuah theih nan kei pawh thlarauin min han thuam la. Ngaithlatu te thinlung khawngaih takin i thu dawngsawng turin min buatsaih sak leh la. He thuchah an lo ngaihthlak hian an nunah hlimna thar, lawmna thar a thlen a, beiseina thar duhawm tak an lo neih theih nan i malsawmna ka rawn dil a ni. Engkim i ropuina ni sela, chung chu Isua hmingin ka rawn dil e. Amen. Awle, kan pianna hmunah hianin duhthlanna kan nei lo tiin bul in han tan phawt teh ang. Hei thenkhat chuanin kan duhthlan theihna in kan pianna hmun tur hi a kawng ro han su dawn ni se lang chuanin thenkhat chuanin sap ram khawi emaw lai ram changkangah pianga seilen chhoh kan duh ngei ang. Thenkhat ve thung erawh chuanin he Mizoram ngei atanga pianga seilen chhoh hi kan duhthusam ber pawh a ni maithei ni. Engpawh ni sela kan piannaah hianin duhthlan theihna kan nei lo va. Amaherawhchu kan hun kal leh zel tur, kan pian nawn leh dan tur te thleng erawh hi chuan kan duhthlanna innghat a ni ve thung a ni. Thenkhat chu chhungkaw khawsak tha tak atanga rawn piang chhuak chho leh rawn seilian chho an nih laiin thenkhat ve thung erawh chu chhungkaw mumal vak lo, chhungkaw background. Chhuan tlak awm lo tak tak atanga rawn piang chhuak leh sei lian te kan ni hlawm mai thei ni. Engpawh chu ni sela kan pianna hmun leh kan lo seilenna hmun chu engpawh ni rawh se kan duhthlanna a tel lo va, kha kha kan pawm tawp mai a ngai ni. Jakoba pawh hi chhungkaw ngial nghet tak atanga rawn piang chhuak a rawn sei lian chho a ni a, chutih rualin an unau zingah A piang hnuhnung zawk a ni a, a naupang zawk a nih avangin chu a pian dan chu a inpawm tawp mai a ngai ni. Amaherawhchu he a pian dan phung a pawm loh dan hi kan zir chho anga chumi avanga buaina nasa tak an tawh chhoh dan kan en ho bawk dawn a ni. Jakoba te chhungkua hi chhungkaw ngial nghet tak ni mah sela an chhungkua hian ze tha lo inchhawm chhawn an nei ve tlat mai ni. Chu chu enge kan tih chuanin dawt sawi mai an hreh lo tlat mai ni. An pu Abrahama kha han chhui let ta ila, rinna a fak hlawh viau mah sela Abrahama khanin ze tha lo a nei ve tlat mai a, chu chu dawt sawi mai a hreh lohna kha a ni. A nupui kha ka farnu an ti mauh mai a. Tin, Jakoba pa Isaka pawh hi han chhui leh ta ila, a nupui kha ka farnu an ti leh tlat pek bawk a ni. Chu an chhungkua chuan in ze tha lo inchhawm chhawn an nei a. Chu chu dawt sawi mai an hreh loh na hi ni a. Chu chu Jakoba te unau leh Jakoba te chhungkua, Isaka te chhungkua, an chhungkua pawh hianin kha khanin nasa takin bu a khuar a, a ti buai nasa em em mai ni. Hei vawinia mi tam takin a harsatna kan neih chu kan chhungkaw mi ze tha lo inchhawm chhawn kan neih hi ni tlat mai ni chu. Ngaihsam chhungkua chuan ngaihsam bawk hi an hring chhuak leh duh em em mai a. Dawt sawi ching chhungkua chuanin dawt sawi ching bawk fa an neih duh em em mai a, zu zuarin zu zuar bawk, kut kem neiin kut kem nei bawk, mi thinchhiain mi thinchhia bawk, chu chu a ni duh em em mai a, za ah za a dik vek kher lo a, amaherawhchu chu a tam zawk hi dik tlat mai ni chu. Mi ze tha lo inchhawm chhawn kan neih hi chhungkaw tam takin a harsatna kan neih a ni. Eng pawh chu ni rawh se, he kan lo pian chhuahna chhungkua ah hian kan duhthlanna a tel loh avangin eng ang chhungkua atanga rawn sei lian leh lo piang chhuak pawh ni ila kha kha kan inpawm tawp mai a ngai ni. Amaherawh chu nichina kan sawi tak ang khanin kan lo pian nawn leh dan tur nakina kan thih hnua kan awm dan turah ve thung erawh chuanin kan duhthlanna innghat a ni ve thung a ni. Tichuan Jakoba hi a rawn piang chhuak a, an unauah a piang hnuhnung zawk a ni a, a rawn pian chiah hianin A u ke artui a rawn chelh nghal a ni. Chu chuanin a u dinhmun luahpui a tum a ni tih hi a rawn tarlang chiang viauin a lang a ni. Tichuan a hmingah Jakoba tin an phua a awmzia chu bumtua tihna a ni. A pi leh pu, a nu leh pa dawt sawi mai an hreh lohna Thin an mize tha lo beh chhan khanin an phuah te pawh a ni mai thei a bumtua han tih hi. Tin he a hming bumtua tih pawh hi a pu zo em em mai a chu chu kan en chho zel dawn a ni. Tichuan an unau zingah a piang hnuhnung zawk a naupang zawk a ni a. An rawn thang lian chho zel a tawi zawngin sawi ta ila. Esava, a u Esava chu a ram lampang ngaina mi a ni a, sapel mi a ni. Jakoba ve thung erawh chu inchhunga khawsa nuam ti chi, ram lampang chhuak vak lem lo a nih hmel a. Tichuan tum khat chu Esava sapelin a chhuak a rawn haw chu a ril a ṭam em em mai a. Aaa Jakoba ve thung erawh chuanin ei tur tui hnai tak mai kha a lo siam hluah mai bawk a ni. Tichuan Esava chuanin Jakoba chu ei tur chu a va dil a. Jakoba chuanin a u zawk malsawmna a chanvo chhuhsak reng reng tuma remchang lo zawng kha a nih avangin chu hun chu remchangah a lo la a. I fa u zawk nihna min pel a ti chuanin Ei tur hi ei dawn nia tiin a lo ti khauh mai ni chu. Tah chuanin Esava Esava chuanin fa u zawk hlut zia ngaih pawimawhna pakhat mah a nei lo va. A fa u zawk nihna chu ei tur vawikhat hmang lek chuanin a hralh ta mai a nih chu. Tichuan hun a lo kal zel a, fa u zawk malsawmna hun chu a rawn thleng ta a. A pa Isaka chu a khu hmuh a fiah tawh loh avangin an hmelah Jakob-a nge Esauva tih kha a hre hrang thei tawh lo va, an taksa a khawih atangin a hre hrang thei chauh a ni. Tichuan, Jakob-a nu hianin Jakob-a hi a duhsak em em mai a, fa u zawk malsawmna Jakob-a'n a chan theihna turin phakar takin ruahmanna a neihpui ta tlat mai ni chu. Chu an chhungkuah chuan dawtin bu a khuar thuk ta hle mai ni chu. Phakar takin tiang han ruahmanna a siampui ta a ni. Tichuan, Esauva ang thei ang ber turin sahmul kawr a inthuam a, a pa hnenah chuanin a va kal ta a ni. A pa chu khaw hmu fiah thei tawh lo a nih avangin a taksa a khawih atang chuanin Jakoba chu Esauva zawk emaw tiin fa u zawk malsawmna chu a hlan ta a ni. Tichuan, fa u zawk malsawmna Jakoban a chang a ni tih Esauva tan han hriat chuan Esauva chu thinrim ta em em mai a, a tawi zawngin sawi ta ila. Jakoba chu an chhungkhatte tho hmun danga awm Labana hnenah a tlan bo ta a ni tiin sawi ila kan sawi sual em lo ang chu maw. Tichuan Labana hnenah chuanin a khawsa ta a, Labana fate zinga mi pakhat, a fanu te zinga mi pakhat chu a star ta em em mai a, a ngainain a va ngaizawng ta tlat mai nih chu, a hmangaih em em bawk a. Amaherawh chu Labana ve thung erawh chuanin chuti maia a fanu hralh chu a rem ti reng reng lo. Kum sarih ka rawng min bawl sak la tichuan i nei dawn nia a lo ti a nih chu. Tichuan Jakoba chuanin Labana rawng chu kum sarih an bawl sak trau trau mai a, kum sarih a rawn ral chuan Jakoban nupui a neih hun chu a rawn thleng ta a. Tichuanin a hmangaih em em Rakili a nei emaw a tih laiin zing an han tho chu Rakili nau Leaii a lo nei a lo ni. Labana chuan Jakoba chu a bum tihna a nih chu. Chu Labana pawh hi an chhungkhat hnai vai tho a ni. Bumna dawt sawina chuanin an chhungkuah chuan bu a khuar thuk hle mai ti rawh u. Tichuanin Jakoban engatinge hetiang anga min bum ni? Ngatinge Leaia min pek ni? an han tih chuan Labana chuanin kum sarih dang ka rawng min bawl sak leh la tichuan i nei dawn nia a ti leh ta a ni. Jakoba hianin Rakili hi a hmangaih em avangin kum sarih dang Labana rawng bawl sak leh pawh chu a rem ti leh a. Kum rei lo te niin a hria a ni, ti nghe nghe a ni. Amaherawhchu chu hemi chhung hian Jakoba hi a aa let der tawh bik hauh lo. Phakar takin Labana ran rual tha tha a neih theihna turin hma a la ve thung ta a nih chu. Chu phakar leh phakar an indawr ta a ni. Labana a phakar poh leh Jakoba a phakar ve a, inbumna chuanin an chhungkuah chuanin thla a zar nasa hle mai. Tichuanin Rakili chu a nei ta a, a tawi zawngin kan han sawi zel mai ang a. Jakoba chu a lo hausa ta em em mai a, ran rual tam tak a nei a, chhiahhlawh pawh engemaw zat a nei a ni. Tichuan a ram lamah a haw leh dawn ta a. Haw turin a thawk chhuak ta a nih chu. Labana chuanin Jakoban a bum a ni, phakar takin ran rual a neih sak a ni tih an han hriat chuanin a thinrim em em mai a, Jakoba chu a um ta a. Tichuan Esava, a unaupa Esava chuanin Jakoban a ram lam ah a rawn kir leh a ni tih a hriat chuan a hmuak turin sipai engemaw zat nen a thawk chhuak ta bawk a nih chu. Chu Jakoba hianin a tuhrah a seng dawn ta a ni. Kan sawi tumah kan lut tep a ni. A hma chuanin mi bum reng rengin a khawsa a, dawt a sawi a. Mahsela chu a dawt sawi avang chuan han tluang viau thin mahsela a tawpah a tuhrah a seng dawn ta tlat mai ni chu. Mi hi a dik lo takin han hausa thur thur thin mahsela. Dik lo taka thil ti a nih phawt chuan engtik nia maw lanchhuah hun hi a awm leh nge nge thin. Dik lo taka hausak aiin dik taka retheih hi a thlanawm zawk tih hi kan hriat fo a tul khawp mai. Tichuan, Jakoban a u Esavan a rawn hmuak a ni tih a hriat chuan a hlau em em mai a, a u khan la ngaidam thei loin a hre tlat mai a, la haw tlat phuba la lak duhna rilru kha a la pu tlat nia hriatna a neih avang khan a hlau em em mai ni. Tichuan Jabok lui kai an thleng ta a, a u Esava tlawn lungawi nan Jakoba chuanin a ranrual te leh a chhiahhlawh te leh a nupui te chu Jabok lui kaiah chuanin a thawn hmasa ta a nih chu. Amah Jakoba ve thung erawh chu lui chu kai ve ngam lovin amahin lui kamah chuanin fianrial tawngtaina a nei ve ta thung a nih chu. Tichuan tlangah a chho va, amah chauhin khawhar em emin Pathian a buan ta a ni. Amaherawh chu khatia khawhar taka Pathian buan tura a indah hran hun chiah kha Lalpa a hnena a rawn inpuan hun chu a ni tlat lawi si a ni. Unautu zaninah hianin helai ngaithlatute zingah pawh hianin a ruka nun khawhar em em, Nun beidawng ru em em, mal ngawih ngawih nia inhria eng emaw zat kan awm mai thei ni. Hetia mal ngawih ngawih leh khuar ngawih ngawih a kan awm hun lai hi Lalpa kan hnena a rawn inpuan duh hun lai hi a ni tih hi kan inhriat atan a tha a. Chutiang kan lo awm a nih chuan Pathian hi kan kiangah a awm a, kan lam hnaihah a awm reng, min hnaih reng a ni tih hi kan inhriat a pawimawh khawp mai. Jakob pawh hi khawhar taka a awm hun lai hi Lalpa a hnena a rawn inpuan hun a ni tlat mai ni. Tichuan Jakoba chu tawngtai turin tlangah a chho ta a. Genesis bung 32 chang kua atanga 12 kan chhiar chuan tih tak zeta Jakoba a tawngtaina thu kan hmu ta a ni. Tihian kan hmu. Genesis bung 32 chang kua atanga 12. Aw ka Pathian, i ram lamah leh i laichin te hnenah haw leh tawh rawh min titu. Khawngaih takin ka u kut ata, Esau-a kut ata ngei hi min chhan him ang che, tiin a tawngtai ta ngat ngat mai ni. Pathian hnenah chhan chhuahna a dil a nih chu. Tichuan, chutia thahnem ngai tak leh tih tak zeta zanlai thlenga a tawngtai ngat ngat lai chuan mi pakhat hian a hnung lam atangin a darah a rawn chelh ta thut mai nih chu. Chutia mi pakhatin a darah an rawn chelh chiah chuan Jakoba chuanin chu amah a rawn chelhtu chu a hmelma Esava sipai rawn tirh emaw tiin Chu amah rawn chelhtu lam chu hawi letin amah rawn chelhtu chu a buan ta ngat ngat mai a nih chu. Helai hian Jakoba hianin thil hriat hmaih palh a nei tlat mai, thil pawi tak hriat hmaih palh a nei a ni. Chu chu enge kan tih chuan a tawngtaina ah khanin Pathianina Esau-a kut ata a chhanchhuah a ngen a, Pathian hnen atanga chhanchhuahna a dil chiam a nih kha. Amaherawhchu chu amah rawn khawihtu leh rawn chelhtu chu a tawngtai chhana a ni tih reng reng a hre lo tlat mai. A nihna a lo beisei dan chuan Esava lak atanga Pathianin a chhanchhuahna tur chuanin beisei a nei a, thlir dan a nei a. Amaherawhchu chu Pathian chhanchhuahna a tawngtai chhana lo thleng chu a beisei loh lam daih a thil lo thleng a nih avangin a tawngtai chhana lo kal chu a buan let ta ngat ngat mai a nih chu. Unautu hetiang hi nang leh kei hi kan awm dan a ni fo mai. Pathian hnenah vawi tam tak kan tawngtai a, Lalpa, khawngaih takin min chhan him rawh, he ka harsatna lak atang hian min pui rawh, min tanpui rawh, min chhan chhuak rawh tiin kan tawngtai thin. Amaherawh chu Pathian ina kan tawngtai chhanna a rawn thlen tir thin a hi kan beisei dan leh kan lo thlir dan a nih thin loh avangin chu Pathian ina kan tawngtai min chhanna lo thleng chu kan hrethiam lova, kan lo buan let ta ngat ngat mai thin a ni. Hei hi mitinina kan harsat niin ka hria. Hemi kan sawi tifiah tur hian Pathian ropuina turin hmun pakhata rawngbawlna kan neih chanchin. In han sawi dawn teh ang. Lunglei District Jail-ah sawnin Crusade tum khat chu kan nei a, ni sarih chhung Crusade kan nei a ni. Nitin Pathian thu kan sawi a. Tichuan ni tawp ber a rawn thleng a, ni tawp berah chuanin Pathian thuchah ka sawi zo chiah chu lehkha hi min rawn thawn ṭut ṭup mai a nih chu. Tichuanin. Hei counselling class neihna hun a awm lo a, hun bi nei a nih avangin lehkha hi min rawn thawn ṭuk ṭuk mai a, ka chhiar hman lem lo a, in ka thlen hnuah ka chhiar a ni. A chuan ka chhiar ka chhiar a, rilru a khawih hlawm khawp mai. Amaherawh chu chung lehkha thawn ka dawn zinga pakhat chuanin ka rilru hi a khawih bik em em mai a, chu chu zaninah hianin he kan thusawi tihfiahna tur a nih avangin kan han tarlang dawn a ni. Tihian min rawn thawn a nih chu. Tihian a rawn sawi a, Pu Speaker tia min rawn address kalh mai. He zel chhunga rawngbawlna in rawn neih hi ka tan liau liau a rawngbawlna in nei niin ka hria. Heti hian ka chanchin kan sawi ange a ti. Kei hi Aizawl lampanga khawsa ka ni a, taxi khala eizawng ka ni. Nikhat chu mi tute emaw hianin Lunglei lamah bungrua dah turin min ngen a, kei chu sum mamawh ka nih avangin an ngen ang chuanin Lunglei lamah an bungrua chu ka phurh phei sak a ni, a ti a ni. Tichuan Lunglei dai kan thlen hianin Police in min lo ti ding a, ka bungrua phurh chuan han check a, Mak tak maiin ka bungraw phawrh zingah chuanin number four eng emaw zat mai an hmu ta tlat mai ni a ti a nih chu. Tichuanin bungraw min thawntute chu ka han phone a, anni chuanin e tikhan lo awm tlat rawh engmah lo sawi lo la kan rawn khul chhuak leh nghal ang che min rawn ti a a ti. Tichuan ngaihṭha takin ka awm a, amaherawh chu chu bungraw min thawn min rawn thawn tute kan rawn khul chhuak ang che titute chu an ngawi leh ta hmak mai a, engmah reng reng an sawi ta lo. Ka chanchin court an ngaihtuah a, kum 15 convict ka nia jail tang tur a tih ka lo ni ta a ni a ti a nih chu. Hei ti hianin jail ah ka tang a. Ka nun hi a beidawng em em mai a, hrehawm ka ti lutuk a, vawi tam tak intihhlum ka tum a, amaherawh chu ka ngam chiah bawk si lo. He rawngbawlna in rawn neih hma chiah pawhin intihhlum ka tum a, amaherawh chu Pu Speaker a rawn tih ti hian a rawn sawi chhunzawm a, he rawngbawlna hi ka tan a ni ka rawn tih na chhan a chu. In rawngbawlna rawn neih atang hian Isua hi ka hmu ve ta a. Tunah hianin kum 15 tang dawn pawh ni ila vuina pakhat mah ka nei tawh lo. Ka hlim em em mai Pathianin ka chunga ro a rel dan hi ka hrethiam ta a. He zel chhunga min tan tirna chhan hi amah ka hmuh theihna tura min tan tir a ni tih ka hria a. Ka lawm em em a ni, he zel chhungah hian tang lo ila Isua hi ka hmu hauh lovang tiin lehkha min rawn thawn a nih chu. Chu lehkha kan han chhiar chu a ropui ka ti lutuk a, ka hnuk hi a awlh a, ka tap zawih zawih ta mai a nih chu. Kha zel tang taxi driver khan a dinhmun a inhrethiam lo va, a vui a vui nasa em em mai a ni e, kum 15 tang tura han tih chu tunge lungawi ang le, tunge vui lo vang. Amaherawhchu chu kha zel chhung kha Lalpan amah a hmuh theihna tura a chunga rem a ruat dan, ro a rel sak dan a ni tih a inhriatthiam chiah khan, Pathian rorel dan kha a amen ta a, lawm takin hun a hmang thei ta a nih chu. Hetiang chiah hi kan nuna thil lo thleng fo a ni a. Harsatna kan han tawk a, kan chunga harsatna kan beisei ngai hauh loh a rawn thleng a. Tuar thiam har kan ti a, hriat thiam har kan ti a, kan lungawi thei lo a, kan vui kan vui mai ni. Pathian chunga han vui em te chu kan hria a, amaherawh chu kan lungawi loh zia chu kan nitin khawsak phungah a lang reng a ni. Amaherawh chu naute u, kan tana tha lo turin Lalpan ro min rel sak ngai lo tih hi kan inhriat a ngai a. Pathian hian kan tawngtaina te min chhan hian kan duh dana min chhang lovin amahin a duh dan zawngin min chhan sak thin a, ama hmel kan hmuh fiah leh zual theihna tur zawngin Lalpan kan tawngtaina min chhan sak thin. Chu ama hmel kan hmuh fiah leh zualna tur kawng chu harsatna ruama luh te, Buai nasa zawk, buaina nasa zawk tawh leh zualna te a nih tlat thin avangin. Chu chu kan mihring ruahmannaah hian a tel thin lo a, chutiang ang kan han tawh chuanin kan hrethiam thin lo a ni. Mi tam tak chuanin kan fasual neih te hi kan harsatna maw kan ti a, ni e, fasual neih te khawngaihthlak zia hi ka mit ngei pawh hian a hria a, an khawngaihthlak a ni. He lei hrem hmun hi an tawng lawk ni ber hian a hriat a, an khawngaihthlak lutuk a ni, an rum vawng vawng mai ni. Ka fasual kan fa hi khawngaih takin Lalpa ti danglam rawh tiin Pathian hnenah kan tawngtai a, kan dil thin. Amaherawhchu chu Pathianin kan tawngtaina min chhansak dana chu kan fa kha Pathianin a tih danglam hmain keini nu leh pa hi Pathianin kan rilru min tih danglam sak hmasak phawt hi a tum thin. Chutiang zawng chuanin kan dilna te hi min chhansak thin a ni. Ka nupui ka pasal hi Lalpa khawngaih takin min tih danglam sak rawh. Ani nena khawsak ho hi hahthlak em mai tiin Pathian tih danglamna kan kan pasal kan nupui te tan kan dil sak thin. Pathian ina kan tawngtaina min chhan sak dana chu kan nupui kan pasal te Lalpan a tih danglam hmain keini hi min ti danglam hmasa tur zawngin kan chungah Thil a rawn thleng thin, ruahmanna a rawn nei thin. Chu Pathian ruahman dana chu kan lo hmuh thiam thin loh avang leh kan remruatna a tel ve miah loh a nih thin avangin Pathianin kan tawngtaina min chhan sakna chu kan lo buan leh ta ngat ngat thin a nih chu. Jakoba pawh hian amah rawn chelhtu, amah rawn khawihtu kha a tawngtai chhana a ni tih reng hre lovin a buan let ta ngat ngat mai a ni. A hmelma emaw a ti a, a buan let ta chiam mai a nih chu. Hetiang ang hi kan tam khawp ang le. I zirnaah, i eizawn tum danah i duhthusamin a thleng lovang a, i tluang purh hek lovang a. Tin hrisel lohna in a tlak buak cheng a, Covid 19 hripui ten a tlak buak mai thei che a, tin chu aia natna hlauhawm leh khirh te pawn a tlak buak mai thei che a, in enkawlna tur sum leh pai nei lo va. Aw Lalpan chu i harsatna chu amah i hnaih leh zual theihna turin a her rem sak thin che tih hi zanin kan sermon atang hian han hrethiam hram lak a van ti em. Lalpa hmel kan hmuh fiah theihna tur hian kan nunain khaw dur a thlen a ngai fo thin a. Lalpa hmel kan hmuh fiah leh zual theihna turin harsatna kan chunga a thlen hi Lalpan min phalsak tlat thin a ni. Chu chu Pathianin ro min relsak dan a ni tih hi kan inhriat thiam a ngai a ni. Pa pakhat chuanin ti hian a sawi a, Tun hma chuanin ruihhlo ka khawih nasa em em mai a, ka ruihhlo khawih nasa lutuk avain hei ka ban hi tan a ngai a, chumi hnuah pawh ruihhlo khawih chu ka la bansan thei chuang lo. Ka ruihhlo khawih nasat lutuk avangin ka mitin khua a hmu thei lo leh a. A tirah chuan hrehawm ka ti em em mai a, amaherawhchu ka mitin khua hmu thei sela, Ka kut te kha a la tha vek ni sela, tunah hian Isua hi ka hmu lovang a ti a nih chu. Chu Lal Isua kan hmuh theihna tur zawng hianin kan nunah hian khawdur a thlen a ngai thin a. Eng ang natna pawn min tlak buak mah sela chu natna atanga Isua ka hmuh phawt chuan Chu chu vanin a lawm lutuk, van lawmna a ni tlat. He kan taksa hi chu tawih ral mai tur a ni a. Lal Isua ina min din thar a tum dana chu he kan taksa thi theiin thih theih lohna min sin tir hi a tum a. Chumi thih theih lohna kan sin theihna tur zawnga amah kan hmuh fiah theih hi Chutiang ang zawnga ro min rel sak chu a tum ber, min kaihhruai dan a tum ber a ni tih hi kan inhriat thiam a ngai a ni. Chu chu keini hian kan hrethiam thin lo a, kan taksa a hmui ngilna, kan nun hmui ngilna, a tisa taka kan hmui ngilna lam hawi ringawt hian kan suang tuah thin a. Chu chu Pathianin ro min rel sak dan a ni lo a, chu Pathianina rem min ruat sak dan chu hrethiam lovin kan buan let ngat ngat thin a ni. Jakob-a hi mi luhlul em em mai a ni a, ah a chanvo ngeia a ngaih tur ti teh ang, a chan theihna a nih dawn phawt chuanin a bei ngat ngat thin a, dawt sawi mai pawh a hreh lo, a luhlul lutuk a ni. Chu a a luhlul, a rilru luhlul lutuk avang chuanin a buantu Pathian vantirhkoh kha Pathian vantirhkoh a ni tih reng kha a hre chhuak lawk thei lo va. Lalpa vantirhkoh pawh chuan Jakob kha a hneh lawk thei bawk hek lo a ni. Tihian chang 24 ah kan hmu a, tihian kan hmu a ni. Mi pakhatin ani chu khawfing chah thlengin a buan a buan a, tin a hneh lo tih a hriatin a malpui ruh chuk tuah chu a khawih sak ta, a ti a ni. Helai hi uluk takin ngaithla ang aw. Mi pakhatin ani chu khawfing chah thlengin a buan a buan a, tin a hneh lo tih a hriatin, a ti. Pathian vantirhkoh meuh ni si khan Jakoba mihring pakhat ve mai kha a hneh lo a ti tlat mai ni. Engvai nge Pathian vantirhkohin Jakoba mihring ve mai kha a hneh theih tlat loh niang le? Helai hian zirlai pawimawh lutuk zir chhuah tur kan nei tlat a ni. A chhan chu Pathian vantirhkohin Jakoba a hneh theih lohna chhan chu Jakoba khan tha a la ngah lutuk a. Pathian vantirhkoh buan let thei tur khan tha a la ngah lutuk a. Chu a tha ngah lutuk avang chuanin Pathian vantirhkohin Jakoba kha a hneh hlei thei lo a nih chu. Unaute u, kan nunah hianin tha intihna te, fel intihna te, chak ve tawk nia inhriatna te kan neih tam lutuk chuan Lalpan dang leh kei hi min hneh thei lo tih hi kan inhriat a ngai ni. Hei boxing hi kan en thin anga boxer tha reng reng chu an han in an han boxing ring chhung an han luh hian an tumpui te hi an hnek buan buan nghal kher lem lova an hnung tawlh a ti hian a indang a an hnung tawlh a han en mai chuanin e khipa chuan a hneh dawn lo aniang a. Kan lo ti mai thin. Amaherawhchu chu khatia indang chunga hnung tawlh kha boxer tha tek tek a ni a. A tum dan takah chuanin a tumpui pa khanin a tha zawng zawng a rawn hnek chhuak sel a. Tichuanin a chauh chhiat vek tawh hnuah chu boxer tha chuan a tha khawl khawm chu rawn hmangin a tumpui pa chu a rawn bei let ta chiah a. Tichuanin hnehna a chang ta thin a ni. Unaute u, Lal Isua Krista in nang leh kei min hneh thei loh fo na chhan chu keimahni hian a chak intihna, tha intihna hi a tam thin lutuk a, kan nei tam thin lutuk a. Chu chuan Lalpa kan nunah hnehna a chantir thei thin lo a. Lal Isua Krista Pathian meuh ni mahsela mihring luhlul lutuk, fel inti lutuk, chak ve tawk nia inhre lutuk hi min hneh hlei thei thin lo a ni. Lal Isua Krista hi kan nunah hnehna pum lum a chan theihna tur a nih chuan keini hi helai hianin kan chauh chhiat ve hnap hi a ngai tlat mai nih chu. Engvain nge Lal Isua Krista kan la hmuh theih loh? Kohhran hote hian Kristian inti te hian Lal Isua Krista atanga damna pum lum tak tak engvain kan la chan theih loh? Kan fing lutuk a ni. Kan fel mah mah a ni. Thiam kan la inti mah mah thin a ni. Hetiang a nih chhung chuan Lal Isua Kristan min hneh thei dawn lo a ni tih hi kan inhriat a ngai ni. Jakoba pawh hi a chak lutuk a, tha a la ngah lutuk a. Pathian vantir koh meuh ni si khan Jakoba kha a hneh thei tlat lo mai nih chu. Vawiin hian kan chau em aw? Ngaithlatute hi. Sum leh pai avangin kan buai em? Kan chau em? Kan eizawnna avangin kan chau em? Kan ngaihzawng te nena kan inkar avangin kan chau em? Kan beidawng ngawih ngawih em? Kan nupa inkar avangin kan chauin kan beidawng ngawih ngawih em? Natna avangin kan chauin kan rum em? Chutiang ang kan nih chuan Lal Isua Krista hi kan hnenah a rawn inpuang dawn a. Chutiang anga chau ngawih ngawih nia i inhria te chu Lal Isua Kristan a hneh thin a. An nunah hnehna pum lum a chang a, lalna a chang thin a ni. Chutiang ni lo fing inti, tha inti, chak inti na thinlungah Lal Isua Kristan hnehna a chang thei lo tih hi kan inhriat a van pawimawh em. Jeriko khawkulh kha Israel faten an lak khan ni khatah vawi khat an hel a tikhan ni sarih chhung an hel a tichuan ni sarih hnu a ni sarih ni ah khanin vawi sarih an hel leh a tawtawrawt an ham a Jeriko kulh kha a chim dur dur mai. Engvain nge Jeriko kulh kha a chim? Vawi sarih hel kha a kulh khan a haw a haw a haw hlem ni? Tawtawrawt ri kha a haw hlem ni? Ni lo ve. Vawi sarih an hel tawh hnuah chuan Israel fate kha an chauh chhiat dan tur chu han ngaihtuah teh u le. An chau chhe viau tawng le tiro u. Mihring theihna hmanga pakhat mah chhuan tur an neih tawh loh hnu. An tih theih pakhat mah a tel ve lo, an chauh chhiat tawh hnuah khan Lalpa a rawn inpuang a, Lalpa a che a ni tih an hriat ngei ngei theihna turin vawi sarih an chauh chhiat hun kha Lalpan a nghak kher a ni. Keini pawh hi kan chak vang lai chuanin Lalpa hi kan tlan bosan fo a. Jakob pawh hi a chak vang lai chuan Pathian a tlan bosan a, a tlan chhe reng a, dawt a sawi a, a tlan chhe reng. Chumi ni avang chuan vantirhkoh meuh nen a intawn pawh khan vantirhkoh in a la hneh hlei theih lo. Vawinia ngaithlatute zingah pawh hian Pathian thlarauin a khawih chet zawh loh thinlung pu te kan lo awm ang e. Chutiang kan lo awm a nih chuan keimahni hi zaninah hian ho in en fiah ila. Ka thinlung sak lutuk avangin Lalpan min khawih che thei lo tih hi kan inpawm a ngai a ni. Finna hmanga dawr chi ni lo, fel intihna hmanga dawr chi ni lo, tha leh tling intihna hmanga dawr chi ni lo. Helaiah sual chau nih inhriatna atanga Lalpa hi dawr chi ni tih hi kan inhriat a ngai a ni. Mahni chu nu pakhat nen Kan titi a pian tharna chungchang kan sawi dun a, tah chuan chu nu chuan in ti hian a sawi a ni, pian tharna chu sang lampang zawnga kalna a ni lova, a hniam lampang zawnga kalna a ni a ti mauh mai a ni. Ka hrethiam lo em em mai, enge awmzia aw, pian tharna sang lampang zawnga kalna a nih loh a, hniam lampang zawng kalna a nih chuan a va mak awm ve ka ti ru nauh nauh a nih chu tih hian a rawn sawi fiah chhun zawm a, pian tharna chu sang lampang zawng kalna a ni lo, a hniam lampang zawnga kalna a ni. Isua hi ka hnaih pauh leh keimah hianin inpaih chhuah tur a awm a, kalsan tur a awm zel a, keimah tlin lohna hi ka hmu lian telh telh a, chuvangin piantharna chu a sang lampang ni lovin a hniam lampang zawk a ni a ti a nih chu. A ril khawp mai hei hi. Unaute u, Lal Isua Krista hmu tur chuan thatna hmanga dawr chi ni lo. Isua hi ka hnaih zawh pauh leh ka tlin lohna hi ka hre chiang telh telh ang a. Lal Isua Krista ka mamawh zia ka hre telh telh ang a, tichuan keimah mihring chu ei ralin a awm telh telh ang a, Krista chu a rawn nung nasa telh telh ang a, mihring mizia a lang tlem telh telh ang a, Krista mizia chu a lang tam tawlh tawlh zawk dawn a nih chu. Chu chu piantharna awmzia chu a ni tih hi kan hriat a ngai a. Jakob chu chak lutuk a, a luhlul lutuk a, Tha a ngah lutuk a Lalpan a hneh hlei thei lo, a chelh tlat mai ni. Tichuan le, Jakoba malpui ruh chuk tuah chu Pathian vantirhkoh chuan a khawih pelh sak ta. Khawfing a chah dawn tawh chuan Pathian vantirhkoh chuan Jakoba malpui ruh chuk tuah chu a khawih pelh sak ta a. Helai hian zir tur pawimawh em em kan nei leh. Engvain nge Pathian vantirhkoh khan Jakoba nena an inbuan tan tirh khanin Jakob malpui ruh chuk tur kha a khawih pelh sak nghal mai loh? Engvain nge khawfing chah dawn tawhah chauh khan a khawih pelh sak niang le? Helai hian zirlai zir chhuah tur pawimawh deuh mai kan nei a ni. He zirlai kan hriat fiah leh zual theihna turin keima testimony tawi te kan han zep tel teh ang Pathian ropuina turin. Hei kum 2007 June thla khan Pathian kohna chiang em em mai hi ka hria, Pathian min kohna hi a chiang ve viau in ka hria. Kum 2007 hma lampang zawng kha chuan ah ka nun hian mu leh mal inngahna tak tak hi a nei lo a, ka thle kual vel ve mai mai a ni. Kan sawi a he kum 2007 hma lama ka nun dan kan ti hian kan han khai khawm teh ang. Tum khat chu ka thianpa hi lengah ka zuk sawm dawn a, an inah ka zuk lut a. An sitting room a lut lovin an choka ka lut tlang a, chuti an choka ka luh lai tak chuan a pa in a fapa ka thianpa chu a lo hau a ni, ti hian a lo hau a, vawi engzat nge Lianmawi hi kawm tawh suh ka tih, ka tih kawm leh thin a tih lai tak hi a ka zuk nang fu nih chu, chumi kan han hriat chuan ka va han zak teh reng em, hrawm hi ka ti ngawih ngawih a ngawi rengin ka let leh nghal a. Ka zak ngawih ngawih mai nih chu. Chu engvain nge Pathian hian khatianga mi nu leh pa ten an fate kawm an phal loh ka nih hma khan an fatena kawm tawh suh an tih hma khan engvain nge Lalpa hi ka nunah a rawn inpuan loh. Amah hi ngatinge ka hmuh loh a chhan chu 2007 hma lampang zawng kha chuan ka. Ka nun hi keimah tawkah hian a hlim ve em em mai a, Isua lo hi mamawh dang hi ngah ka inti lutuk a. Ka nunah hian tui halna pakhat mah ka nei lo va, chuvangin Lal Isua Kristan ka nunah hnehna a chang thei lo a, ka malpui ruh chuk tuai min khawih pelh sak thei lo a ni. Inti teh ang aw, chuti zawng zawng kan hrethiam ang chu. Mualpho mitena an kawm serh ka nih hnuah chauh khan ka chakna a kiam tawh hnuah, ka chauh ngawih ngawih tawh hnuah chauh khan Lalpan ka malpui ruh chuk tuah min kawih min khawih pelh sak thei chauh a ni. Drug addict ka nih hmain zu vawikhat pawh i inhma khan engatinge Lal Isua Krista i nunah a rawn inpuan lo? A chhan chu khami hma khan nun tui halna tak tak i nei lo a, Isua Kristan i malpui ruk chuk tuah kha a khawih pelh sak thei lo tlat che a ni. Jakoba kha Pathian vantirhkohin a malpui ruk chuk tuah a khawih pelh sak theih hun kha a tha a sen zawh vek tawh hnu, chet pawh a chet hleih thei tawh lo hnu, a cho chhiat tawh hnuah khan vantirhkoh khan a malpui ruk chuk tuah kha a khawih pelh sak ta chauh mai a nih chu. Rei tak an inbuan tawh hnuah khan. Lalpa ina kan malpui ruk chuk tuah min khawih pelh sak thei lohna chhan chu nuntui hala kan neih thin loh vang a ni tih hi kan inhriat a ngai a ni. Biakinah kan inkhawm a, ti tha viau a kan inngai mai thei a, a dik a ni kan ti tha bawk a ni. Mi dang tan thil kan pe a, ti tha viau a kan inngai mai thei. Amaherawhchu Isua Krista atanga damna Isua Krista ina kan nun a hneh theihna tur chuan he nun hi a zero a ngai a, mitling lo, misual a ni tih hi chiang taka a inpawm a, a inhriat a ngai a ni. Tichuan le chutia Jakoba mulpui ruk chuk tuah chu Pathian vantirhkoin an khawih pelh sak chiah chuan Jakoba chuan a buanpui pa chu Pathian vantirhko a ni tih a hre ta. A chelh chhunzawm ta zel a, Malmisawm hma lo chu ka thlah lo vang che, a ti ta tlat mai nih chu. Unaute u, Lal Isua Krista hi eng dinhmunah pawh ding mah ila, Kan chelh tlat tur a ni. A ni tel lo chuan kan khawsa thei lo va, a ni hi kan mamawh ber a ni tih hi kan inhriat a ngai a ni. Jakoba chu a malpui ruh chuk tuah khawih pelh sak a nih avangin Isua amah buantu chelh chung lo chuan a ding thei reng reng lo. Lal Isua Krista tel lo chuanin mihring nun hian awmzia a nei lo. Lal Isua Krista tel lo chuanin kan ding thei lo tih hi kan inhriat a ngai a. Isua Krista tel lo chuan chhungkua kan din thei lo tih hi kan inhriat a ngai a. Chuvain Isua Krista hi kan duh ber leh kan mamawh ber a ni tur a ni. Tichuan le, Malmisawm hma lo chu ka thlah lovang che a han tih chuan Pathian vantirhkoh chuan i hming enge ni an ti a. Tah chuan Jakoba chuan ka hming chu Jakoba a ni a tih chu mi awmzia chu bumtu a ka ni a tihna a ni. Tichuan Pathian vantirhkoh chuanin i nu leh pa te chuanin in hun kal tawh in chhungkaw mi zia in chhawmchhawn Ze tha lo in neih behchhanin i hming chu bumtu a an ti che a. Amara chu kei chuan i hun kal tawh ka thlir lo va, in chhungkaw thil lo tihsual tawh ka thlir sak lo che a. Vawiinnia i rilru hmang hian hming thar ka pe dawn che ni. Hming thar tur chu Israel-a Pathian buana hnehtu a an ti tawh zawk ang che a ti ta a nih chu. Unautu, Lal Isua Krista hian kan hun kal tawh min thlir sak lo. Kan chhungkaw lo chawr chhuahna min en sak lo va, eng ang chhungkua atang pawn lo chawr chhuak mah ila. Zu zuar chhungkua kan ni emaw, KS chhungkua kan ni emaw, broken family atanga rawn chawr chhuak kan ni emaw pawh ni sela. Vawiin nih hian amah chu lal leh chhandamtu a ka pawm a nih chuan ka hun kal tawh min thlir sak lo a. Amah chu lal leh chhandamtu a ka pawm rual rualin hming thar min pe ta a nih chu Pathian chu fakin awm rawh se. Pathian fa nihna min pe min pe ta a nih chu. A hnen pantute apiang hnena hming thar a pe thin. Chu Lal Isua Krista, Amah pantute hnena hming thar pe ṭhina chu zaninah hian pan ve turin ka sawm duh che a. I hun kal tawh kumina i hun hman dan pawh kha i duhthusam a ni lovang. I hun kal tawh hian an thlir kir ang a, i ngaihtuah chhuah duh tawh miah loh, i ngaihtuah chhuah chang pawh i zah em em na thil tam tak vawi tam tak i khawih mai thei. Amaherawhchu zaninah hian Lal Isua Krista i pan chuan ani chuan i hun kal tawh a thlir sak lo cheng a, a fa ah a pawm leh nghal dawn che a nih chu. Chuvangin Lal Isua Krista hi zaninah hianin pan theuh turin ka hlan insawm a. Kan chhungkaw background zu zuar chhungkua kan ni mai thei a. Tin keini te pawh hi sawn a tawngkam mawi lo ni lo sela, pian leh murna ah pawh chhuanawm lo tak tak te pawh kan ni mai thei. Mahse Lal Isua Krista kan pan chuan a fa kan ni, Pathian fa kan ni tih hi kan inhriat a ngai a. Chu aia inchhuahna tur leh chu baka thlamuanpui tham hming hi kan nei lo tih hi kan inhriat a ngai a ni. Tichuan le hming thar a pe ta, Israel-a tih a pe ta, Pathian buan a hnehtu a tiin hming thar a pe ta a nih chu. Pathian hi a hneh thei a ni. Amah chu thinlung dik tak pawh ka buan chuan hneh thei a ni tih hi kan inhriat a ngai a ni. Tichuan le a ke chu a lo bai ta. Lal Isua Krista chu a chelh ta tlat mai a. Amah buantu Lal Isua Krista Pathian vantirhkoh anga rawn inlar chu Chu Pathian vantirhkoh tel lo chuan a ding thei ta lo. Isua Krista tel lo hi chuanin kawi khat pawh hi kan kal thei lo, pen khat pawh hi kan kal thei lo. Aw he khawvel hun hmawr tawh taka kan awm lai hian nang leh kei ina kan mamawh ber chu Lal Isua Krista hi ni. Naktukah Thil enge rawn thleng dawn kan hre lo. Kan hmalam hunah thil rapthlak tak tak a rawn thleng dawn a, engtiang takin nge a rawn thlen dawn erawh chu kan hre lo. Buaina hlir buaina hlirin min hmuak a ni tih kan hria. Hetiang kan nih avang hian kan mamawh ber chu Lal Isua Krista hi a ni. Khawvel hun hmawr tawh taka kan awm lai hian kei chuan Lalpa chhiahhlawh ka nih anga ka sawi duh a chu kan mamawh ber chu Isua Krista hi ni. A bak a mamawh kan nei lo Kohhran hote hian. Aw mite chuan min sawi thei ang. Thil hlawm lo thleng tur hmangin min sawi theng a, chung thil hlawm tak tak rum ri te pawh chu Kan hriain chu chuan min ti hlauthawng viau pawh a ni maithei. Lal Isua Krista hi nei ila, chu chuan thlamuanna min pe dawn a ni tih hi kan inhriat a van pawimawh em. Tichuan Jakoba chu a malpui ruh chuk tuah a pelh tak avangin tiang tel lo chuanin a kal thei ta lo. Tiang chu hawlin a ke chu a bai ta, a kal ta auh auh mai le. Amaherawhchu chu A taksa han en mai chuanin, ti han en mai chuanin a dawrawm em em mai a. A taksa a la dam that lai, he Zabawk lui kama Pathian nena an intawh hma kha chuanin a taksa a la tha em em mai, a la chak tha em em mai a, a tlan bo thei mai a ni, thil sual a tih pawh khan. Mahni chu tunah chuanin tlan bo, tlan bo turin chakna reng reng a nei ta lo, tiang tel lo chuanin a kal, a kal pawh a kal thei ta lo a nih chu. Kan chakna, mihringa kan inrin tawkna hi Lalpan min lak bo sak a, amah chu kan thinlung zawng zawnga min rin tir hi a tum thin. Chutiang zawng chu kan nunah ro min rel sak thin a nih chu. Tiang nen a kal ta, a ke a bai a, amaherawh chu Zabawk lui kha han kan hlauhna kha pakhat mah a nei ta lo tlat nia mawle. A taksa la dam that lai kha chuanin Zabawk lui kha a kan ngam lo va, Mahse tunah chuan tiang nen a kal bai ta auh auh mai a, mahse Zabawk lui kai kha chhe te mah kan kai hlauhna a nei ta lo. Engvangin nge a hlauhna zawng zawng a bo ta? A chhan chu Lal Isua Krista'n a thinlung a thlak sak tawh a ni. Mihring mit a han en mai chuan a pawn lam taksa kha chu a awng rawp a, amaherawhchu chu a thinlung Krista siam thar a ni tlat mai ni chu. Aw mihring taksa hi lo awng rawp mah sela, Krista in kan thinlung a siam thar tlat chuan Eng ang pawh lo thleng dawn pawh ni sela hlauhna a bo a, kan taksa that vang laia kan hlauh em em a hi Krista nen chuan nana khum atangin hlauhna a awm tawh lo, a bo a, a kiang a, huphurhna a bo thin. Chu chu. Lal Isua Kristan an thinlung a thlak danglam sak tena an neih ngei ngei thin chu ni tih hi kan inhriat a ngai ni. Vawinia ringtu te hi engin nge min la bawi, engin nge min la thunun hlauhna em ni? Covid 19 hripui tunah a rawn leng a, Covid 19 a third wave, fourth wave, seventh wave thleng pawh a rawn thleng tur te pawn an sawi. Chu chu mi tam takin an a rawn thlen dan tur ten sawi thin. Engtiangin nge i lo dawnsawn thin? Hlauhna hmangin emi i lo dawnsawn thin? Sunday law lo thleng tur te an sawi thin. Engtiangin nge i lo dawnsawn thin? I chi ai em? Hlauhna hmangin emi i lo dawnsawn? Krista in an thinlung a thlak sak tawh te chuan hlauhna hmangin eng pawh lo thleng mahsela an dawngsawng tawh ngai lo. Hlim takin, phur takin Lal Isua Krista nen chuan an paltlang tawh zawk thin a nih chu. Meipui pawh hmachhawn dawn sela, sakei bak nei puk pawh ni sela, engmah thlaphanna an nei tawh lo. Lalpa nen chuan harsatna thuk ber pawh hmun nuam berah a chang thei a ni tih hriain Krista an neih tawh zawk avangin Krista nen an paltlang dawn tih an hria a. Thlamuang takin hun an hmang tawh thin a ni. Chu chu ni Tirhkoh Petera te, Johana te, Jakoba te zawng zawng te, Tirhkoh Paula te ngei pawhin an lo neih tawh nuna chu. Meipuiin a vo zam ngai lo. A letling zawng a khaiin a ti hlau eih lo. Khan daih hriamin hlauhna a pe tawh lo va, Isua Krista a phatsan tir thei tawh lo. Chu nuna chu nang leh kei hian kan mamawh. Hei khawvel hun hmawr tawh zia kan hria. Kan hma lawkah thil rapthlak tak tak a rawn thleng dawn, chhiatna a rawn thleng dawn tih kan Bible atang ngei pawn kan hmu kan hria. Engtin nge lo dawnsawm Isua Krista nen i dawngsawng em? Tih hi zanina kan inzawhna pawimawh tak chu a ni. Chuvain he khawvel hun hmawr tawh takah hian Isua chiah hi kan mamawh a. Chhungkaw tinin Isua Krista kan mamawh a, mimal tinin Lal Isua Krista kan mamawh. Zanin heng kan awmna hmun theuhah Pathian hnenah i inhlan ila. Lalpa, he khawvelah hun rei tak ka lo tlan tawh a. Khawvel tuikhur te chu inin ka lo tlan thin a ni mahsela, Damna min pe si lo. Tur mai a nih zia ka hria a, thlamuana min pe lo. Zaninah hian khawngaih takin nangin a ka nun rawn luah la. Nangmah ka rawn pan che a, ka ni ang angin i hnen ka rawn pan a, khawngaih takin nangin min lo ngaidam la, min lo silfai la, min lo pawm leh la. Nangmah nun chu keimah hian khawngaihin rawn nem kai ang che tiin Pathian hnenah i tawngtai ang u, i inhlan ang u. Unaute u, Krista bak a mamawh hi kan nei lo. Pathian thu hriatna a chhan len chu a pawimawh teh meuh mai. Hrilh lawkna in enge sawi Tih hmanga Bible study lo neih chu a pawimawh meuh mai. Amaherawhchu chu chuan thlamuana tak tak min pe chuang lo vang. Isua Krista tel lo chuan thlamuana hi kan nei thei lo. Calvary Cross-ah ka tan a rawn thi a. Chu Calvary Cross a thi chuan vanah min sawisak a. Ngaihdam ka nih theihna turin Pa hnenah min dinpui a, min sawisak a. Chu Krista bawk chuan khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tiin min tiam bawk a. Isua Krista hi kan mamawh ber. He Isua Krista hrechiang tur hian kan rilru inbuatsaih sauh sauh a tiin ngaithlatu zawng zawng te thinlung leh tih tak zetin ka sawm tak meuh meuh cheu a ni. He kan thusawi hi. Kan thinlungah Pathianin chiangin min tuhsak sela, kan nun min kaihruai sela, kan nun min thlak danglam sela, kan thil thlir dan min thlak danglam tir sela tih hi ka tawngtaina a ni. Chutianga thlen theuh theihna tur chuan kan zavai atan Pathianin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.